Thlirtu zawng zawng te Kross Daihlim Channel kaltlangin chibai kan buk leh vek a cheu. Hei hun rei tak Kross Daihlim Channel ah hian Pathian thu sawina tih tawp rih a ni a. Amaherawhchu hei Pathian zarah hun tha kan nei a, hetianga chhunzawm leh thei kan awm hi a lawmawm hle a ni. Awle, vawinia Pathian thu ka inpawl hona tur leh kan ngaihtuah ho tur atana thupui ka rawn thlan chu tuna kan channel hming ang chiah Kraws Daihlim tih thupui hmangin tawite hun ka rawn hmang dawn a ni. Tawngtaina tawi hmang lo ang aw. Mi hmangaihtu kan Pa van a mi. Lalpai Thlarau Thianghlimin min chenchilhin min awmpui la, kei sawitu mai ni lo ngaithlatu tanah pawh malsawmna a lo ni a. He Pathian thutak nung kan sawi tur hi Lalpa kan Thlarau nun tanah malsawmna a lo nih zel theihna turin leh mi tanah pawh ni selangin i ram zau zelna tur atana hmanraw pawimawh tak lo ni thei turin malsawm ang che. Isua hming ka rawn dil e. Amen. Awle. Tirhkoh Paula chuan ti hian a lo sawi a, Korinth thawn khat bung khat chan chuan Bria thuah khan Kraws Kraws thu chu boral mekte tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mekte tan erawh chuan Pathian thil ti theihna a ni zawk e, tiin a lo sawi a ni. Hei Kraws thu hi nia mi tam tak tan chuanin Kraws thu vang hianin kalsualna tam em em mai a. Hemi Kraws thu vang hianin hriat lohna vang te pawhin mi tam tak chu atna kawng dik loh kawng dik loh lamah mi a hruai peng ve bawk thin a ni. Amaherawh chu he Kraws thu tak hretu tana erawh chuanin nun kawng dik takah min kaihruai a, chhandamna min hruai a, chu chuan kan hmalam hun zel tur atana Pathianin keimahnia a thil tih theihna mi a hmang fo thin a ni. Chu chu tirhkoh Paul hian uar tak maiin he Kraws thu hi a lo sawi a ni. Awle, hei aah ti hianin ni sensa hnuaia hna ka thawk ve thin a, hei Paul ni sens thal va ek char an tih hun tak takah te pawh hian hna ka thawk ve thin a, lei te kan lai a, thlan sapul kaiin hna kan thawk a, chutih laia Kan bul lawkah daihlim nuam tak mai, thingkung daihlim emaw eng eng emaw daihlim a lo awm a, kan va thu chaw hahdam hi in lo tawng ve ngai tawh em ka hre lo a, keimah chu nuam ka ti em em mai a, hah tak mai leh thlan tuina min bual laia khatianga daihlim hnuaia han thut veng veng mai kha a nuam in a dangdai em em mai a, kan hahdam mai pawh ni lo, mut te kha chhuak nghal mai thin a ni. Chutiang chuanin a daihhlim nawmzia chu kan taksa a lo hah leh a lo chau leh nisa hnuai kan awm khami ina kan taksa a lo nghawng atang khanin daihhlim hlutzia kha kan lo hre thin a ni. Vawinia hian thlirtu zawng zawng te Isua hi daihhlimah i lo hmang ve tawh thin em? Kraws thihnaah hian hahdam takin I chawl ve thin tawh em? tih hi vawinia ka inzawhna a ni. Awle, mi tam takin he Isua Krista Kraws a rawn thihna, kan tana a rawn tawpna misual kan ni a, keimahniin nun kawng dik zawh hlei thei lo kan nih lai pawha Lal Isua Krista inah min hmangaih em emin kan tan Calvary Cross-ah a lo thi a. Chu chu a duh apiang leh amah hnaih duh apiangte tanah chuan malsawmna a lo ni a. Chu mai ni lo, keimahniah kha kan taksa nisa sualna in a mi rawn em nasat lutuk avanga kan chau, kan hah kha Lal Isua Krista kha kan tana a rawn thihna kraws-a taka kha daihlim a kan hman chiah khan keimahni hahdamna a thleng thin a ni. Chu chu mi tam takin kan hriat thin lo vang hian Isua Krista kraws a pan hnaih hi harsat zawkah harsa zawkah kan lo ngai fo thin a, mahse a ni lo a ni. Isua Krista mi ina a va pan khan, a va hnaih khan, Isua Krista ka hlimah a va hman khan keimahnia thawvenna, hahdamna min thlen thin a ni. Chu chu vawinia hian Isua Krista Kraws daihlim hlat taka la awm zawng zawng te tana malsawmna lo ni sela. Isua Krista Kraws daihlim hi i hnaih ngam ang u. Kan tan malsawmna a ni, hahdamna a ni tih hi vawinia hian kan hriat thar leh tan kan sawi duh a. Awle, ti hianin Lal Isua Krista chuan a lo sawi a, Chanchin tha Mathai bung 11 chang 28 thu-ah, Nangni thawkrim leh phur i phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang cheu ti. Sawmna mawi tak a va ni teh reng em turu. Tihian ziaktu pakhat chuan a lo sawi a, Amah kan hriat theihna tih ah khan bu-ah Krista'n hetah hian chawlhna leh muanna neih theihna turin min hlui a, chu chu amah nen nghawngkawl pah dun a ni, a ti. Phurrit ber mai min phurhpui tura Krista chu kan lam atang a nih loh chuan kan phur chu rit kan ti hle ngei ang, tiin a lo sawi a ni. Awmzia chu. Mitin hian phur kan nei ni. Kan phur chuan ang vek kher lo maithei. Thenkhat chu keimahni turah ngei sualna hrang hrang te pawh kan phur ang a, a then ve thung chu a kan eizawnna te pawh ni anga, a tluan lohna hrang hrang emaw te pawh ni anga, khatiang khanin a phur ri hrang hrang kan nei ngei ang. Marawh chu khang avang khan he Lal Isua Krista chanchin tha keimahnia a rawn luhna tur dartu ka nih chuan Lal Isua'n khang kha khang zawng zawng nen khan lo kal ula, keimah ka lo phutpui ang cheu, in ang eng ang harsatna pawh lo nei pawh ni ula, ka lo chhawk dawn cheu ni, ka lo tizangkhai dawn cheu ni tiin min sawm a nih chu. A va ropui teh reng em turu. Chuvang chuan. Lal Isua kan hneih khan kan hahdam dawn a ni. Kan phurrit zawng zawng min lo chhawk dawn a ni. Chu chu he Lal Isua Kraws ina mitin te hnena a fan chhuah dan tur a ni tlat mai ni. Mi tam tak chuan Lal Isua Kraws kan neih chuanin kan chutiang khatiang kan duh ber ngawih ngawih te emaw kan chan ang a, keimahnia a kan tih theih loh tur thlengin he Kraws hian a Engemaw mi hruai tur angah ngaihtlatna awm thin a, mahse a ni lo unau duh tak. Lal Isua Krista Kraws i hneih chuan e, nangmah hlimna i nei dawn, nangmah thlamuarna i nei dawn, chu chu lawm Lal Isua Krista mitin tan min hluina chhan chu. Chuvang chuanin he Kraws daihlema hi i hrechiang duh tak tak a nih chuan pan ve awle. Mihring hi tumah mahnia inchhandam thei kan awm lova. Sual sa a piang kan ni a, kan pian hma atang tawh a nu pum chhung atang reng pawha sual kan ni tawh a ni. Chuvang chuanin tihian kan Pathian tur chuan min lo hrilh leh a, Korinth thawn khat bung khat chang 24 leh thum khatah tihian a lo sawi a ni. Chutichuan Pathian hma mi tumah a inchhuang thei lo vang. Nangni erawh chu ama zara Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se, kan Pathian hming fakin awm rawh se. A ropui taih rem em? Awle, mahni inchhandam thei kan ni lo va, mihring chu hetiang kan awm a, Krista hneihna chang kan hriat si loh chuan kan tawpna tur chu enge? Pathian thu atang kan hmuh chih chuan thihna, chatuana boralna a ni mai dawn ni. Mahse, Isua Krista hmangaihna chuan kha kha min phal ngai lo. Tumah chatuan boral turin mi a phal ngai lo. A hmangaihna aw nen tak chuan chhandam kan nih leh thei turin kawng min kawh hmuh thin a, chhandam kan nih leh thei turin kawng hrang hrangin amah kan hnaih theihna turin kawng min sut kian sak thin a ni. Vawinia hian Isua Krista hi amah kan innghat phawt chuan engkimah ama felna tawngpuitu kan lo ni ang a, a thianghlimna tawngpuitu kan lo ni ang a, A tlanna kha kan tan a lo ni ang a, chutiang chuanin keimahnia Isua Krista kha a lo lal ber bawk dawn a ni. Chumi atang chuan tunge kan chhuan ber tur chu kan thil tih te em ni? Ni lo, kan thil tih te pakhat mah hi min chhan dam dawn lo. A chhuang apiangin tunge kan chhuan tur chu Lal Isua Krista min chhan damtu, he lei zawng zawng siama enkawltu mai ni lo, nang leh kei hmangaih taka Min chhandamtu hi kan chhuang zawk dawn a ni. Chu chu kan Pathian thuina he a Kraws daihlim hnuaia kan kal duh phawt chuan. Chu mi muanna, thlamuanna kan tih chu min pe dawn a ni. A va ropui teh reng turu. Chuvang chuan vawinia hian Lal Isuana a kraws teihlima hnuaia kal tura min sawmna hi kan hnar duh dawn em mi nia? Kei tan erawh chuan hnar hi a tha lo zawk a ni i ti teh. Hnar hi hnar hi ka tan chuanin a he Isua Krista hmangaihtu tan chuan a harsa zawk tawh a ni. Nang tan teh enge harsa kan ti em? Chuvang chuanin Isua Krista kan hneih poh leh a hnena kala a hnen pan hi nuam kan ti zel dawn a ni. Awle, Isua Krista kha Olive tlangah a awm a, a zirtirte nen, mipui tam tak te nen. Tichuan, Olive tlang atang chuan an thlir thla a, Jerusalem khaw ropui tak mai chu a lang tuam mai ni. Maruah chu engtinge Lal Isua tawngkam a sawi chhuah kha? Chanchin tha Mathai ziak kum 23 kan en chuanin chang 37 thum kuah, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlei ho thattu, i hnenah an rawn tirhte lung a lo deng hlumtu, arpuiin a naute a thla hnuai awp khawm angin i fate vawi engzat nge awp khawm ka tum kha? a ti. Arpui hi An fate an hmangaih em em mai, eng emaw hlauhawm a lo kal hianin a pui hian ti hianin a fate tuk khawm a, tichuan a fate ho kha rawn kal a, hnuaiah ti hianin thla hnuaiah ti hianin tam tak a awp khawm thei tlat mai a ni. Hlauhawm mai ni lo, ruah a lo sur pawhin a tikhanin ruah a an huh loh nan a fate kha a thla hnuaiah ti hianin a dah bo vek thei a ni, lang miah lovin. Chu mai ni lo, engemaw chanin a han awm hahdam emaw, nisa lutuk hnuai pawh ni se langin, ah te pawh ni se, arpui hian a fate hi duat tak maiin a thla hnuai a dah thin ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista chuan he arpui nen hian a intehkhin ta. Marawh chi tinga sawi chhunzawm zel tih chuan, Nimahsela in duh si lo a ti. Enteh u, in in chu a ruak a hnutchhiah cheu in awm ta, ka hrilh a che u. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se in tih hma loh chuan tuna chinah mi hmu leh tawh lo a nih hi a ti a tih kha tawngkam kan hmu a ni. Lal Isua Krista chuan kha a dam chhung hun tawi te, a rawngbâwl hun chhung kum thum leh chanve chhungah khan Israel mi ho tanah khan a bikin i ti teh ang. Hnam dang tanah mi zawng zawng tana chhandamna chu ni teh reng mai. Amar chu a rawngbawlna a focus bikah kha chuan Israel mipui tan kha a ni ta. Theih tawpin a chhuah a ni. Damlo te ti dam a, tanpui ngai te tanpui a, mitdel te mithi te chutiang chuan thil mak ropui tak tak te tiin a ti damin a kai tho a ni. Marawh chu e, ka ti lai ring Israel te khan awi duh tlat lo mai. Vawinia pawh hian Lal Isua Krista thlazar hnuaiah hian he a sawmna aw hi engtiangin nang i chhan dawn? Israel mite khan an duh lo. Nangte hian engtinge i duh lo dawn em ni? Lal Isua Krista thlazar hnuai kan awm kha kan himna tur a ni. Harsatna, khawvel harsatna hrang hrang te, keimahni chak lohna in min tuamna hrang hrang leh kan pan lai kan chak lohna zawng zawng hi Keimahni chuan thlah har kan ti lutuk theih loh thin. Kan tawngtai a, mahse reilote a ngai kan aw leh thin. Mahse maw Lal Isua aw nem tak chuan a thlazar hnuaiah khang zawng zawng kha in nihna ang ang khan rawn pan ula tikhanin ka thlazar hnuai lo kal ru, ka lo pui ang che u, in phur ite kha ka lo phur chhawk ang che u. Ka hlimah hian awm rawh u aw, ka hlimah hian awm rawh u tiin sawmna mawi tak mai vawini thleng mai min la hnuchhiah a ni. Engtinge aw unau i chhan ve dawn? Tihian indona ropui phek zaruk 74 ah a lo sawi a, hriat reng tur pakhat erawh awm a ti. Kan tlantu chuan khenbeh a nih vangin ser a neih te chu chatuanin a pu reng tawh ang tih hi. Lal Isua Krista a ser, a kut pahnih a ser a awm a, tichuan a ke an khenna avanga ser a awm a, a nak a an chhunna avangin ser a awm bawk a, chu chu a pu reng tawh dawn a ti. A lu a nak leh a kut leh a ke a ser awm te chu sual hnathawh rapthlak sul hnu hmuh theih awm chhun a ni. Zawlei Habakuka khan Krista chu a ropuina nena a han hmuh chu heti hian a sawi a, A nak atang leh a kut atangin eng zam a lo chhuak a, chutah chuan thil tihtheihna thil tihtheihna inthup thil tihtheihna inthupin a awm tiin a lo sawi a. Tin, a inphah hniamna te kha chawimawina sang ber chantirtu a ni a, chatuan chatuan thleng pawhin Kalvari a hlim a lo tawk te khan amah fakna leh a thil tih theihna te an puang zel tawh ang. A va ropui tak em, kan Pathian hming fakin awm rawh se. Nang leh kei sualna avangin Isua Krista Kalvari Kraws-ah an rawn thi a. Keini chu e, Kan nihna ang anga kan lo sual a nih pawhin Isua Krista lo kal leh hunah tih danglam kan ni dawn. Kan na lai, kan natna lai hrang hrang te tih dam vek kan ni dawn. Kan hmelchhia emaw a lo nih pawhin serek emaw lian deuh kan neih pawhin tih danglam vek kan ni dawn, van taksa tih thianghlim leh tih danglam vek kan ni dawn. A va ropui teh reng em? Marawh chu he thil mak deuh mai chu min siamtu engkim ti thei Isua Krista ve thung erawh chu maw? Nang leh keima sualna avangin a sera kha a awm reng tawh dawn a ti tlat mai. Eng dang vang a ni lo, min hmangaihna vang a ni. He hmangaihna kraws thuruk hi e i hriatthiam loh chuan Tirhkoh Paula chuan i hrethiam duh lo tlat a nih chuan mi a a ti dawn che. Marawh chu e, he sawmna aw mawi tak mai i zawma i lo pawm a nih chuan he kraws daih, he Isua Krista mi rawn tlanna kraws-a hi daihthlimah i hman a, thlamuang tak leh hahdam taka chawp nan i hman a nih erawh chuan nangmah thil tih theihna awm dawn a ni. Vawinia hian ka unau zawng zawng te Lal Isua Kraws daihlimah hian rawn chawl ve rawh, rawn thu hahdam ve rawh. Kan tan malsawmna a ni, chatua nun kan nei theihna tura kawng awm chhun a ni. Lal Isua Krista'n a hmangaih che. Isua'n kan zavaiin vanrama min hruai a duh a ni. Aw unau, he sawmna mawi tak hi hnar lul suak che. Kan Pathian thusawi te kan zat nan Lalpan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen.